kum sa ka zakwa somni le pani kha ani a Egyptian tilui thui tu Howard Carter chu alau tong le to a thama sa khan sum le pai lama ama pui tu Lord Carnarvon hne na telegraph thonin chu le kha chuan Egypt thlera aro lu zonna ma ala son lem lo thu achuanga Lord Carnarvon chuan atop nan be pui vai khatlanga tur chap sum le pai lama atran pui thei to tur thu in achang le ta Carter chuan a leilai na hmun ngai local Egyptian pharaoh te mami hawan phum na tur ni om nge ya angai mun engma ala lei chu lei thei si lo na hmuna chuan a let le a thaler nuaya hian Egypt ro hlu chu ain phum thin nge ya ma sela han hai chuak turin hun le poisa ani tleng tu tula karni khan nu loka a chuak lo ani chuan na a chaw san angai to don ani nikhat chu Egypt no pang tuila tura an chor hian man mo takin tui a choya ma sela lunga hian in chui pal hlo maya a tlu trep nge nge a amak ti chuan lung chu an khoya ol sam takin a phoi tamaya ma sela mak ati em turin chu lung noya chuan step chuk thlak na niom tak hi alo om reng maya ti chuan a pu kar tara chu a hril ngala chu mun an han then fai le chuan nu chuan lei nuai pan na step thatak mai hi an huta a tu step a chuan an khata zela ti chuan kar tara chuan kongkhar hlum manga siam a hmalama lal le malai Egyptian su nu in ziak chuai hi a huta a he kongkhar hnunga hian engemaw tak thil lian tham a om ti a chianga a thorim na a thon don lo ti a hrepoka alom hle nge nge a nima sela kongkhar chu a in char phui that ema wangin an hong thei mei lawa an pu Lord Carnarvon a po chu an vasil vele a ani po chu an thil lai chuan a hmuna chuan lo thleng ve in an pahnih chuan kongkhar in char phui tat chu an endu na chu kongkhar sira chuan ong tero te ko set set hi a oma chumi ong bula chuan pati hi an chi enga an a thok ten a chunga an thil mu an zo chuan thil ro pui tak ti ronga tin an soya pati eng chuan a chunga rangka chakle lung hlu vel chu aron chun le ta a de set mei ani kum sang thumlai bo to lal tu chan khamun king tut an ti lal no pang te thlan a mu chu awang hian Carter a hian alar pui hle a archaeologist thil mu chu apoimo ber pol nia soitel ani nge ani nima sela he an mu chu nu hian he thlan hian an chi a king emoti turin thina in azui zut maya then khat chuan king tu ta an chi ani an ti lain then khat ero chuan an oi lem lo thunga he thlan hmuna hian thil tam tak in ziakin chung zinga chuan an chia akan tel tur thu te po chu a chuang nge ya chung zinga pakhata chuan faro chol ha damlai lo ti buai chu an chidongin amro se he thlan lung in charna te lo phel tu chu doctor tu ma ti dam thei lo nat na mangin a thingei don ani ti te po in zia tel ani king tu ta thlan kher ni lo Egyptian mummy ho thlan an lai chuana tel mi tam tak hi a hnu loka an nat na mak tak takin an thi ve thin reng boka tunlaya thi pui tham tur ni chi alo nima sela a hunlaya ti dam har sa tak nat nate an vei hlom thin ani thin khat chuan malai pui thuna a thlak mei ni in an ngaya heng thu ziak te po hi thlan chunga ruang bula rangka chakle lung hlu tam tak da tel ani awangin mi ta ti hlona na zia mei nia ngai pol ta po an om ani he thlan mu chuak tu Howard Carter ngei po khan manlai an chi arin na a nga thu asaya tung tu ru ho a no bo theinan me a soi nia ngai te po an om nima sela king tu ta thlan an su sam nu wa hian thil mak tak takin azui shima he thlan an chia an chunga thleng nge nia ngai thei turin mi pakua chuizui tur anom nge ani ama saber chu Lord Carnarvon akha ani a ani hi sumle pailama bultum tu ber ani thlan chung wa hma sa tu le a chunga lut ma saber pol ani a kumsang thumlai mi thiruang tu ma khoi chet lo an wa hai chu tumpo khan atel ve ani king tu da thlan an hai chu atanga thlakhat nu laka chanchin bu vel chu thlan chuan an chia keng ti in ziakin na khat to a Lord Carnarvon a po hi a thu thakhat vera chuan trum khat chu a hmui hmul hi a ziata ta chuan in ziat pil pal hlau maya a in zia pil na taka chuan thosi in a se nge a ti chuan rei lo te a thi zui ta rengot ani doctor da chuan a thi chena hian pneumonia anei nia soin vun nat na lagom tak a veiti an soi ani chu thil chuan chanchin bumi te beng thleng halin king tu ta chuan ama hai chuak tura
kepen na saber pakhat chunga phuba alata tiin an chu chuai ani nima sela ama hrechiang tu chuan vunnat na ane thin to thu an soya doctor po in pneumonia wangin a thi thu thei thu amadi khana lo shil lo to nge ani nima sela king tu da thlan an hai chu atanga thlakat nu laka hitia maktak maya aboral thu thi awan doi ve shim nge an sia chunga thling zok ti chu mitam takin yelna ani midang le chu Howard Carter thian nai tak pakhat Bruce Andrew ani a ani hi Carter khan mami anga siam bracelet ape a chu bracelet a chuan man la Egyptian ho an chia hi ain ziak nge a chu bracelet a chuan heka taksa khoi che apiang chunga hian an chia lo omo se mei al le tuilianin azui zelang ti hi ain ziaka he thil pe ka don nu rei lo te a hian anina chuan kang mei a chuak zuya an in chu a kang ral veka chumi hnuwa chuan an in chu sak thar le ani a chumi hnuwa po chuan tuilian sa tak in anwai le boka hemi hnuwa ero hi chuan china thleng soi zui tur om to lem lova he pa hian a thil pek don po hi apai bo dai ani keni po ni ila kan kal rang du kher om love e thlan hi mu chu ani khan tlo tu anon ve ne newa chung zinga pakhat chu Prince Ali Hamida hi ani a he thlan atlo atanga kum khat nu laka tha ani midang le Sir Bart Stack anti po chu Sudan governor ni in king tu da thlan atlo atanga kum khat po tling lova rap thlak takin abora zui bok ani he thlan tlo tu dang le British MP Harvard anti po chu thlan atlo atanga relo te ya amit adel zuya ti chuan a hnu dewa tura hrai hlum ani bok ani king tu ta an chia nen hian in somna anei lem lo ani kan lo ti ani po in hepa MP Harvard a hi Lord Carnarvon u na nai tak kha ani a he thlan an lai chua an lu ma sak ber trumpo khana tel ve nge a ani hian tongkam deng khong tak mangin kan chung ko chunga hian thil thalo taka thleng don ani ti in lo soi zui to ani hetiang an chia le puithuna a thlak ring lem lo tan chuan thil oi om po ani kher lovanga kum sang thum lai mei tu ma khoi chiat lo thlan an wa hai chu chuan ngong ani ring lem lo po hi a om ve thei reng ani nima sela an chia ring lem lo po ina mak anti tur chu kum sang ka sakwa som ni le palia thil thleng hi ani a hema kum hian doctor ing tu ta thlan hai chu ani a arwang zir chiang tu ber chu engdat na nge ti po hriat lovin adam lova ti chuan thlana inziak ange in doctor puina ti dam thei lo na mang chuan abora zui ta ani MEB paka hian Evelyn Weiss anti archaeologist pakhat thlan tlo chu ani tuma tel po kha an chia ka chunga thleng ani ti lekha nu chi in ain ok lum zui bok ani nima sela hepa in ti hlum thuwa thung ero hi chuan a thian nai tak a chan wanga lungai mei ni ngai po an om sangka se ko som ni le paru khan he an chia hi alo lang le a George Benedict anti chu mun an to chuna a tel ve po chu an accident in aborala chumi hnuwa Iran Ember Egyptian thilui chui tu po a ina chia to na wang bokin aboral vele ani Howard Carter ran amun amu chu atanga re lo te a archaeologist AC Maris anti chuan a ai alu alana sangkha se ko som ni le pali atanga sangkha se ko som ni le pariat thleng kha he muna hian omin arwang le a thlan bor vel tu azir chiang ani pu chu bel po ani treu nge a nema sela chu muna omrei deuh chuan chaklo tel hian ain hrithina sangkha se ko som ni le pariat khan ni ko shelawa tu in damzo ina Lord Carnarvon boral na huna chuan abora zui vele bok ani hemi hnu po hian thlan nena in zomna nei mi pahnih an boral le a pakhat zawk chu a mu chuak tu Howard Carter a personal assistant Richard Bennett ani a thlan an hon lai po khana tel ve nge a sangkha se ko som ni le pakua khan nat lok na po nei lovin amu hlum ringot bok ani anu tlakhat na leka chuan in chong sari na atanga zong thla in apa chu ain ti hlum ve le boka apa hian athi ma in lekha a hnu chia heng hlauna engma hi ka tur bel thei to lo hetlai hmuna hian en thil thra nge mo ka ti ve reng ni chu wangin ka chu san don ti in ain ziak ani emitein hi hun mo chu sang thana tanga an lak thin Egyptian ho tu ma hlirin akhata afa palo hon thin ani hlom ani
Lord Carnarvon a hi boral to ma sela a chung te hi an chi a hian a top san thei mi ulova a una pa nge po pneumonia wangin sangha zakwa somni pakua vek khian a boral bok ani he thlan lai chu ani atanga kumruk chhun la kin mitam tak Carnarvon ate a una te pahnih ba ka chief archaeologist te a personal secretary chumi pa te le azir chiang chu dang dang te a radiologist a doctor ama zir chiang tu te chunga chian na rap thlak tak tak a thlenga an nun na an chan hloma nima sela tunlai science thiam na ero hi chuan heng an thi chan hi chan na a pe thei zel thunga king tut a thlan mai ni lo Egyptian thlan lui ho zir chiang tu te an boral tak fo nu hian sangha zakwa samnga le panga khan zir chiang tu te anin ruat ta a heti an hu chu ana chuan heng mami ho hian bacteria lo tak tak an keng tel thin ni in an soya kum sang thum vel kalta atanga lo in siam to bacteria te hian a mu chuak tu hrisel lo zual te chunga chuan a hlom thei hle le zual ni in an soya thlan kum sang thum bor velai tu ma khoi chet lawa chuan napna le hrisel lo na tu keng tel om reng po ani a chu thil pom om tak ni po ni in alang aka heng thil thleng zong zong po hi press hawle chunchim bumi lam te hian a hlen aina sa le oi omzokin an soi chuaka an soi punlun thina heng te wang po hian aina sa in a lo lar le zul pha bok ani ole ka kha tun tuma kan ho theite an ni a thil tu tunga lom thu kan soye hetiang an chia vel hi kan oi zong ani emle